LG Water Purifier te hian stainless steel tank kan hman avangin rei tak tui dah pawhin pat ek a awm ve thei lova, air tight a nih vangin a tui a thianghlim bik. Mineral booster a sam avangin magnesium leh calcium a awm tel a, a tui a tui bik hle. Eight litre storage a neih vangin current awm loah pawh tui hman tur an khawl hnem a ni. Machine cleaning technology an hman tel avangin kuta manual a tihfai a ngai ve lova, anmahnin an intifai thei a ni. Heng kan bungrua te hi EMI hmangin awlsam takin a pung awm lovin i la thei a ni. Hrechiang duh tan number kan rawn tarlan ah te hian zawhfiah theih reng kan ni e. Zawhna hrang hrang awm leh han sawifiah hret ngai awm a awm a, chu chu mnf mla te chungchanga thil sawi thenkhat awm thina te hi kan sawifiah lawk ang a. Kan Chief Minister Pu Lalduhawma'n tun hnaia a thusawi thenkhatin kan ram kan hnam himna FCAA a ni maw Article 371 G chungchanga Zirtirna him lo, thu dik lo a sawi hi han talan leh duhin chu chuan a tlang han khawm kan tum dawn a ni. Kan hriat leh kan sawi tawh leh debate kan neih mek ah chuan ni 27 August 2023 khan zpm sorkar hian FCAA hi a adopt a ni. Kan hria a, mnf sorkar lai 2023 August ni li ah khan FCAA hi Parliament ah engkim pass a nih hnuah India President in assent a pek hnuah Government of India in Gazette ah ni li thlariat 2023 khan FCAA India ram pumah hman a nihna turin a pass-in thu tih chhuah a ni. Chumi chu a kal a, keini Mizoramah chuan khatih lai mnf sorkar kha ram neitu, hnam neitu kan nih miau vangin FCAA thu a te kan han hmuh ah khan a Principal Act kan hmuh khan e khai a him dawn lovin kan hria kan ti a, khatih lai khan rules te guidelines te pawh la chhuak lo. Amah chu khatih lai kan sorkar kan Chief Minister khan Forest Minister nen sawiin he thil hi ram tan hnam tan a him lo thei tlat. Chuvang chuan NGO hrang hrang te, Kohhran thleng pawhin a bik takin environment lam hmangaihtu te lo sawipui ula engtiang angin nge hei hi an ngaihdan te lo la teh u. Hnam khawih a nih vangin lo sawi ho teh u a ti a. NGO te, political party te, kohhran te nen sawihona mnf khan a siam hnuah ni 22 August 2023 khan Pu Zoramthanga kaihhruai sorkar chuan opposition leh ruling te lungrual takin he FCAA 2023 hi kan ramah hman ve tur a ni lo ve tia a do dana Kan pass a, khatih laia a phur phur leh a sawi huai huai, sorkar pawh duh khawp lova na taka min nawrtu leh platform hrang hrang pawha mnf sorkar a pawn fen fen tlak leh leka min chhuahtu chu vawiin nia kan Chief Minister hi a ni. Sawi loh ang zel a awm thin Chief Minister a hi ni tih ka sawi duh a ni. Chutiang chuan a lo kal a. Zpm sorkarna a lo thlen hnuah debate kan neih kan sawi fo thin te ka sawi nawn leh duh chu ni 27 ah he FCAA adopt tur hi an rawn chhawp a ni. Ni 26 ah List of business kan la rel tura hi a lehkha a chu zan dar 12 bawr velah kan dawng kan tih kha thu dik a ni. Official a kan dawn a chu kan paper a hi zan laiah leh a tuk zingah kan dawng a ni. Chumi kan dawn a House ah Forest Minister a rawn introduce khan enge mnf mla te khan an sawi, enge opposition mla te khan an sawi tih hi Kan mipuite, Zoram mipuite hian inhriat kan duh a ni. Khami ni khan kei a hming a, leader chan chang pawh kan ding chhuak a. 2023 August 22 ah he thu hi kan sawi ho tawh a. Khatih lai khan lungrual takin he FCA 2023 hi. I do vang u kan ti a. Khatih laia Opposition Group Leader vawiina kan House Leader ni mek hi a duh rum rum, a duh huai huai, sorkar pawh pawn fen feng tlaka min puh tu a kha. Engati nge thuneihna kan neih tak a, kan thutna kan thlak tak a, hetiang ang hi adopt tur a i rawn chhawp tiin mnf in kan duh loh dan zawng zawng kha kan sawi a ni. Tin, ka hnungah kan senior member Pu Robert Romuaia lo ding a, ka sawi ang tho a rawn sawi leh a, Pu Singhmun Lian chunga lo ding leh a, khatiang ang tho kha a sawi a, pass a tha kan tih loh thu te, la inrawn zau a tul kan tih thu te kan sawi a ni. House ah khan kan do dal tih hi kan mla te in do dal lo te kan ti lek lek a, zpm thu ah hian kan theih ang tawkin kan sawi a ni. Amaherawhchu chu enge lo thleng ta kha kan sawi duh chu. Kan Chief Minister a lo ding chhuak a, thu a sawi a. An sawi an sawi a, amah ngei pawh a inphat lo. Kei pawh nikum hmasa chuan dodaltu ka ni mahse an ti a, an sawi khan House information dik lo min pek avangin vawiin leh inzawhna tam tak hi a thleng lo a ni. Kan Chief Minister nia information dik lo em em a pek a te kha Mnf sorkar pawh khan kan han pass a, dissolution kan han ti zo a, amaherawh chhun han en chiang a, an sawi chho kha guidelines te rules te kha kan hun lai khan rawn chhuak ang khan an sawi miah miah a, an hmu a, mnf hruaitute pawh khan an um zui tul an ti ta lo va, keini pawh kan han zir a, a a lo nih hi kan ti a, a ti a, mahse ka rawn ding chhuak a nih kha. Ni 24 November-ah notification a chhuak a, ni khat December 2030 23 ah khan mnf Ministry hming chuan Ministry chu a la ni, mahse kut phuar tawh sorkar kan ran tawh lo kan ti a ni. Chuvang chuan khatiang guidelines leh rules kha mnf in kan hmu lo a ni tih pawh ka sawi a ni. Amaherawh chu an sawi an sawi a, September ni 12 ah Forest Minister dawhkanah a thleng tawh a, Mahse, engmah mnf khan tih zui tul a tih loh vangin a ti ta bik lo a, keini pawh kan han en chiang a, a ti a ni. Tin, mnf sorkar khan engmah kan resolution pass a kha, FCAA kan do dana kha Central ah pawh thawn lo ang khan a sawi a, tuman engmah a chawp chilh ah kan hre hman lo, kan sawi ho tur pawh hre lo. Discuss leh inzir hman lo kha on the spot ah mla ho khan kan oppose a ni. Chutah pawh chuan kan sawi a, amah ngeiin mnf sorkar pawn engmah a ti lo a ni a rawn ti a. Keini pawh kan rilru in e khaih a, chhuah tauh mai awm te pawh kha kan ti thin a, chhuak tur pawh khan a spot ah khan engmah kha kan hmu hman lo. Tin, kan rules leh guideline hrim hrim pawh kha Mnf mla te hian kan la hmu lo hrim hrim a, zpm pawn an hmu lo, an sem bawk lo a ni. Sawi ho dawn khan an sem lo hrim hrim. House ah kan dil chawp a, official a min hlan phei chu thla hnih dawn tep ah kar hmasa lawk ni 16 October ah mla te AI, Artificial Intelligence Training, Assembly House a kan nei a, Forest Minister in rules leh guidelines kha ni 27 August a kan sawi kha ni 16 ah rules leh guidelines kha min pe chauh a ni. Chu chu official min pek a ni. A hma erawh chuan keimah mimal erawh chu ka dil nasat em avangin session zawh hnuah erawh chuan a copy chu min pe. Kan mla dang pawh kan pe ang an ti kha an pe lo vek a ni. Chutiang khawp chuan inbumna nen House-ah he ram he hnam himna tur leh him lohna tur chungchang kan sawi ho turah pawh min zan kalpui a, thu dik lo min hrilh a. Mnf sorkar pawn engmah bawh zui lova tul ti lova han en chian hnuah an ti leh ta lo a ni an tih kha. Kan mla kan Legislature Secretary fel takin document an hai chhuak a, kan pass atanga kar khat pawh thlen hmain Mizoram Legislative Assembly chuan dan ang thakin Parliament in a pass a kha Article 371 G a kan thuneihna hmang ngei khan he thil hi Parliament pass mah ula Mizoramah chuan a hman ve theih lo ang, kan rem ti lo e tih kha kan pass a kha Secretary General Lok Sabha ah khan kan lo thawn daih kha lo nia. Khatiang zawng zawng kha awm lo angin House ah khan kan Chief Minister hian mla zawng zawng te leh Mizo mipui te dawt min hrilh a ni. Chumi avang chuan mnf mla kan ni emaw, bjp emaw, Congress emaw. Kan thlawp reng reng lo entik lai mahin FCAA kha kan thlawp lo zia pawh tawngkam nen pawh kan sawi vawi hnih vawi thum kan ding. Amaherawh chu han chhuak ta va han kal a han tih kha a tul kan tih lo vangin remti kan tihpui reng reng lo. Vawinia hian House-ah mla zawng zawngin remti ang lek lekin an sawi hi thu dik lo an sawi. Chu zawng zawng chu kan mnf mipui zawng zawng hian inhriat a tulin ka hria a. Kan theihna ang angin House-ah pawh kan sawi a, kan zawt a. An introduce dawn atangin a ruk thei ang berin zanlaiah List of Business min pe a, document zawng zawng pawh ni 16 October-ah mla dang ten pe chauh a nih kha mawle. Zoram mipui hian hria se ka duh a ni. He zpm sorkar hian ram ti der thawng tura an tihna ah mipui aiawh venpuitu turte pawh hi House-ah min bum duh a ni. Vawiinah hian min rem tihpui te an la ti zui leh nghal. Heng zawng zawng hi zpm sorkar hian mnf te, Congress te, zpm te dawt min hrilh piah lamah mipui zawng zawng te thu dik lo an hrilh tih hi ka sawi duh a ni. Pathian thu Numbers bung 15 chang 30 hi tukin zing chu ka rilru a lang em em mai a. Numbers bung 15 chang 30 ah chuan Tu pawh hre reng chunga thil sual thil tisual chu khawtual pawh mikhual pawh Lalpa sawichhia a ni, in tihlum ngei tur a ni, tih a ni. Hre reng chunga tisual lui, vawiin ka sawi dawn chu chu, hre reng chunga tisual lui, khawtual mi emaw mikhual emaw Pathian pawisawi hi Dampa bial by election ah a ni emaw? 2028 ah hian mipui ten kan ching mitin kan ti hlum tur a ni. Vawiinah hian hre reng chungin kan Chief Minister hian thil a tihsual hnem zia chu tuna ka sawi ang khan House ah mla zawng zawng leh mipui te min bum phawt. Chu chang a ni lo, a la han ual au ngam nasat zia hi in ngaihtuah ngai em? Nimin piah lawkah kan Legal Board ten Press Conference an neih ah khan tam tak an rawn puan chhuah tawh kha tlem te pahnih pathum han sawi nawn leh ka duh a ni. Chu chu eng nge ni? Mizorama pawl thianghlim, political thinlung pawh pu reng reng lo yma kan hnam rohlu in inkhawmpui lian vawi 75 na ka bial Sakawrdaiah kan nei a. October ni 21 ah keiin thu ka sawi a. Ni 22 October zanah kan Chief Minister in thu a sawi a, chumi ah chuan India ram dan leh hrai hnuaia kan hnam himna tur chi sawm tiin thu a sawi a ni. A thusawi kha kan Bible chang sawi ang khan tu pawh hre reng chunga thil tisual luitu chu tih kha a nih leh FCAA chungchang pawh hi kan Chief Minister hi Opposition nih lai pawh sawi nasa tu International boundary atanga KM za a nih chuan Zoram pum hi a huam a tia sawi sawi tu mipui te ti hlauthawng nasa em em tu House ah pawh sawi tu ngei a khan thalai sang tam tak hmaah Zoram mipui en turah khan hre reng chunga tihsual lui eng nge? International boundary atanga KM za tia Bangladesh te Myanmar atang te kan teh chuan Mizoram pum hi a huam a ni kan ti a, mna pawhin kan ram tan a him lo kan ti a kha, khami zan khan KM 10 an ti leh nalh mai a nih kha. KM za kha KM 10 an ti leh a nih kha. Mipui hi min va han tham lo em? Khaw eng hi va zah lo em teh ru? Uaime inkhawmpui lian thalai rual rilru thianghlim hmaah KM 10 angin an sawi leh ngam, hre reng chunga tisual luitu a ni. Chuvang chuan hrem tawk tlak a ni. Mipuiten democracy ram a ni a, zpm leh a kaihhnawih te hi Dampa bial by election ah a ni emaw 2028 ah hian an survive tawh lo dan tur kan ngaihtuah a ngai a ni. Chu chu ka sawi duh a ni. A dawt leh chuan eng nge sawi leh kha? Kan Chief Minister hi remna leh muanna kan neih chhoh lai bawr velah khan MP a ni a, Lok Sabha ah a han insawi tak tak phei hi chu. Remna ziahna kawngah pawh a thawk hlawk a, a thu tam ber hi chu ama thawh ngei te pawh a nia. Pu Denga te nen pawh sawi ho a engkim mai hi a tih deuh vek angin a sawi thin a. Mahni lawkah Pu Denga fanu Doctor Rini ngeiin eng emaw chen chu Champhaiah khan a han sawi tawh a kan hria a ni. Khati laia remna leh muanna a awm dawn laia kan thu ken ziak Pu Duhawma contribution tam leh tam loh hretu tur chu hei kan President te kan Senior Vice te min la dampui lawng maw le? Mahse khaw eng pawh hi zah zo tawh lo a ni. An sawi tak tak a ni dangah phei kha chuan 371 G hi kan hnam himna a ni a, hei hi hemi nih theihna tur atan pawh India Home Ministry leh Pu Deka karah a pal lai nasa zia pawh kha a sawi thin ni kha ti ro. Mahse hmanzanah Enge a sawi? Pu Lalduhawma hian a sawi loh ang zelin enge yma inkhawmpui a tih? Kan hnam rohlu kan himna kulhpui ti dup dup thin khan 371 G kha a sawi nep em em leh ta ni kha. Yma inkhawmpui thusawi kha lo ngaithla leh ru nizan chu ka mut hmain ka ngaithla nawn leh vek a. Ka rilru hi a ti na a ni. Chuvang tak chuan Numbers buk 15 chang 30 pawh kha ka chhiar pha a ni. Hre reng chunga sawi sual lui, ti sual lui, mipuite kawng dik loa kawh hmuh char char tu hi hrem tlak, tuar tlak a ni. Mipuiten democracy ah kan vote hmangin kan tuar tir tur a ni tih hi ka sawi duh dan a ni. An sawi a. Awm ang tak tak hi chu a hre zul a ni. A zik tawk hi sawi duh lo mai mai. Kum 152 a hlawm khanna khan liam ta ah khan British sorkarin Bengal Eastern Frontier Regulation, BEFR, kan tih 1873 kha min siam sak a, an ti a. Government of India Act 1935 in a adopt a, India Independence hnuah Adaptations of Law 1950 hmang te Tin, mnf leh India inrimna ang khan Section 43 of the Mizoram State Act, 1986 ah hei hi kan hmang chho ve ta zel a, a ti a, a sawi dik thui viau a ni. Amah chu an sawi an sawi a, Inner Line Relegation Regulation, ILP, pawh kum 52 kan hmang ta a tih te, Mizoram leilung hi Mizote tan chauh a ni, Ownership of Transfer of Land chungchang an sawi a, An sawi an sawi a, ILP hnuai mi kha dik deuh deuh a sawi zingah chuan hnam dang tribal ni lovin Mizoramah ram an neih theih lohna dan tur awm zawng zawng BEFR a awm kha chu a rawn sawi ve thlap thlap a ni. Amaherawh chu Mizoramah phalna nei lo chu lut thei lo tih pawh a sawi. A sawi zik tluak duh loh a pawimawh lai Article 371G hlutna Independent State ang tluk kan nihna lai kha a sawi hnawm ta a. Mnf leh India inremna kha Article 371 G pawh kha awm lo mah seng ram leilung neitu nihna te hi kan ta ang khan an sawi ta a ni. BEFR ah chuan a dik thawkhat e, a dik chu. Mahse enge chu chu kan hlau a, kan hnam pasal tha kan hruaitu hmasa te khan engvang enge Constitution 53rd Amendment kha an lo tih na chhan. India Parliament khuan a duh hun hunah BEFR te pawh tiin chumi hnuaia inner line kan tih te thil dang tam tak a dang pawh kan la sawi ang. Chung chu India sorkar hian hnam pum tan tha lo a him tawh lo ve. India khua leh tui theuh theuh duh duh a inkal pawh hleih theih lo te, ram neih theih lo te a him lo ve tiin Parliament khuan pass se entik nia pawh hriat thei a ni. Mahse, kan kawta kan ta 371G hlutna FCAA 2023 kan sawi hi Parliament hian eng dan pawh pass mahse, Mizo hnam himna tur kan sakhua, kan culture, kan practice te ram leilung neitu nihna zawng zawng hi Article 371G ah khan Mizoram Assembly kutah thuneihna kha a lo pe a. Parliament in eng pawh pass mahse, Mizoram Assembly in a pass ve loh chuan hman theih a ni lovang tih a ni. Chumi hlu em em, ropui em em chu an hre lo der tlat a, a hma chuan a ziahna pawh tel ang khan in sawi chhiat ti lo. Chuti khawp chuan vawiin hian kan Chief Minister hian kan hnam himna, kan ram himna, kan kulhbing pawimawh. 371 G hlutna te a hre chiang ber tuin an hre lo lui leh tlat mai a. Yma inkhawmpuia an sawi lui leh ngat ngat te kha. Chuvang chu mi niang leh an sawi tak tak a hnung lamah chuan an bengchheng mur mur a an chhuak sup sup a ni. Ram khat lu ber Chief Minister thusawi lai khan mipui kha an ri mur mur a, an chhuak an chhuak mai a, a rei tawh lutuk ti pawl te pawh an awm a ni. Tin, a hma khan mak deuh mai chu kan lo han awm lawk a, Zahnia thusawitu tur chuan irfiak damdawi rawn sawi dawn an ti lawk reng reng bawk a. Chu chu a lar sa em em a, mipui reng reng khan a thusawi tur kha irfiak damdawi chanin an lo chang sa bawk a. Chung ang chu dik tak chuan irfiak damdawi hlir kha han sawi leh tih la nih chu. Hre reng chungin thudik hrulah thudik lo hlir a sawi a nih chu. Tin a hlawm pakhat a sawi leh ah chuan State List Entry 45 na Land Revenue chungchang te Section 3 of the Mizo District Transfer of Land Act 1963 Tribal lo hnen ram pek theih lo chungchang te Section 92, 98 of bracket 2 of the Mizoram Land Revenue Act 2013 kan hman mek te pawh Transfer phat lo chungchang te kha heng te hi 371 G hi awm lo mahse BEFR ah khan a him a ni an ti a nih chu mawle aw kan Pathian hi a tha em a chawp leh chilim phu bal a lo va le tiro ka ti kei chuan. Kan hnam himna kan hnam pasal tha te martar thisen kha ti zat a chhuak a, remna tluantling kan neih tura lo chhuak a, kan Chief Minister thin kan President a sawi kha ram lian tak Ambassador te an lo kal a, 371 G kan sawipui chu i khai a, Independent in lo ni chu mawle min ti a tih te kha a hlut zia tira u. India Parliament in thil pass tam takah kan ram kan hnam kan sakhua Him lohna turah chuan rohran kan rel ve thei ngat kha nia, a hlu ania ti rawh u. Chung zawng zawng min tih bawrh ban, sawi bawrh ban, FCAA hmanga hmahruaina an ti ni tih hi i hria ang u. Chuvang chuan kan ben chhan tur te engkim a hi ram tan hnam tan a ni tih hi hria ila, tang takin hotute thu ngaichang chungin Worker zawng zawng te band ah theihtawp chhuah turin ka insawm tak mek meuh a ni. Sawi duh tam tak pawh ka neih rualin khami chin kha ni seng. Hemi ka inhnawih a a la huam tur pawi em em leh la na em em chu kan Autonomous District Council Sixth Schedule hnuaia awm te saw. Hei Assembly a dan kan pass re re pawh a tam zawk chu Sixth Schedule a huam lovang kan ti. In enkawlna in awpna hran An zahawmna kan hum thin a ni. Mahse FCAA 2023 Mizorama adopt a nih hi chuan District Council thuneihna zawng zawng pawh a ti te ta vek a, an rama thuneihna pawh an nei dawn tawh lo va, a bik takin anni hi minority area hi a tuar ber tur an ni. Hei hi en reng ang aw. He FCAA 2023 hi an hnuk kir lo a nih chuan ram chhungah hian hei ai hian movement lian zawk a lo awm zel ang. Mnf hian sorkarin a hnuh kir theihna turin theihtawpin kawng hrang hrangin hma kan la zel dawn. Kan President-in a sawi pakhat erawh chu a tlangkawm nan kan sawi duh chu. Kan sorkar hi inngaihtuah se ram hnam a him lo a, sakhua a him lo tan mek a, Hemi kalkawngah India sorkar tan tha hi Mizo hnam tan tha kher lo. Chuvang chuan India laipuiin eng ang pawh ti seng Mizorama development tam tak hi he FCAA 2023 hma pawhin a thleng thei lo mawle. Development kawng daltu anga tha lai rilru hne tum hi a dik lo. Development tam tak chu a kal thei tho. Amah chu tlema kawng a lo khir a, state thuneihna lo len hian Kan ram tan, kan hnam tan zahawmna keng zawk tih hi hria ila, he sorkar hian ennawn lul rawh se. Total ban kan nei hma pawh hian ennawn se kan khawl awk mai ang chu. A ennawn dawn loh chuan kan kal zel dawn. Tin, Pathian leh mipui zarah sorkarna 2028 a kan lo neih hunah chuan kan hotu pa in a sawi tawh. Hei hi chu resolution hmangin Assembly hian kan ennawn leh dawn a tih kha. Mnf hi Mizoram tan, Mizo hnam tan a ding zel dawn.